Alpha Mobiles hi mobile phones leh accessories chikim tlawm taka zawrhna dawr a ni a, Oppo, Realme, Mi, iPhone, OnePlus, Vivo, Samsung leh a dang chi hrang hrang duhthlan tur kan nei kim hle a, Oppo distributor kan ni a, Realme leh Mi ah prefer partner kan ni bawk. TV tlawm leh tha, Realme Smart TV pawh kan kawl nghal e. Alpha Mobiles hi dawrpuiah leh bawngkawnah a awm a, i remchanna zawk zawk pan la, i duhthusam mobile phones eng brand pawh company rate in warranty nen kan lo pe ang che. Alpha Mobiles, Bara Bazar Dawrpui, opposite P and Sons, contact, 8414048233. Alpha Mobiles, Bawngkawn, below Flavor of Korea, phone, 8257939067. Alpha Mobiles, Bawngkawn, below SBI, KL Birema Building, contact, 9856538291. The Friday Show thlir mek a ni. LPS The Friday Show thirtute chibai vek ule JC Mawite ka ni a tun tumah hianin a Mizo fashion designer a kan neih that pawl leh thangduang em em mai Lalhmingchhuanga Buanga chhangte tih kan hriat kha interview na kan rawn nei dawn a ni a, a thirtute hmuhnawm ngaihnawm in lo tih kha kan ring khawp mai a, tun tumah hianin a bul atanga a tawp thleng a min lo ensak turin a hmasain kan sawm a che u. Awle Buanga interview na hun tha tak mai min pe a kan lawm khawp mai Friday show te chu a hmasa berin introduction nangman thai tih ang chin khan hian neih sak teh aw. I sawi tawh ang khanin i ka hming chu ka hming pum tak hi chu Si Lalhmingchhuanga a nia. Chuanin i fashion designer ka nia tunah hianin i Bawngkawnah sawnin i dawr kan nei mek a Buanga Chhangte tih hi ka brand hming chu a nia. Keimah ni tak hi i tunah hian Bawngkawn ah sawnin i ka nau kan naupang ber nen hianin dawr hnuaiah sawnin kan khawsa a. Chuanin i ka chhungte hi chu Kolasib ah Kolasib veng laiah khuanin an cheng a, unau panga kan nia, kei hi a lai tak ka nia, u hmeichhia leh mipa ka nei a, chutiang tho chuan nau hmeichhia leh mipa ka nei a, chuanin kan naupang ber nen hianin i tunah hianin helaiah Aizawlah kan khawsa mek a ni. A lai tak i tih kha chuanin ka rilru lo awm chu chhungkaw chhehchhawl kha i nih ve duh hmel khawp mai a aw. Chuanin zawhna han inzawt chho nghal mawlh mawlh ta ila. I bul tan dana hi hriat a chak awm a, fashion designer, designer tak tak i nih hma ang chanchin ngaihnawm deuh deuh te pawh i neih ka ring a, chung vel te chu nangmah an tha i tih ang tawk khan min han share sak teh aw. I hemi puan thui line bik ah hianin ka kal hma em em a, i kum 18 ka nih hianin i keimahni hi ah Kolasib khua kan nia, i Kolasib ah te school kan kal a, chuanin ka chhungte bulah khanin high school ka han zo kha, ka chhungte bulah khanin enge khulai Kolasib ka awm lai khanin i Pazorama kan ti ta a, chu chu i ani hianin i hemi ah puan thui that zia te I eizawnna tlak a nih zia te kha min lo hrilh thin a ni. Chuanin i ka rilruah khan a cham ve reng thin a, i tichuanin a kalkawng te kha ka zawt a amah chuanin i Aizawlah khian hmelhriat tha deuh ka nei alawm, i dawr lian tak nen nia tah chuanin a zir theih chuanin i i ka lo biak sak ang che a ti a, chuanin chu chu Eros Tailoring tuna Zarkawta awm sawh a nia, a neitupa hi Pu Kam lo a nia fel em em mai a, ni kha min phone sak a tikhanin e lo zir rawh se kan bulah ih tikhanin kan lo zirtir ang an ti a, chuanin ka chhungte bulah khan ka dil ve rawh e tikhanin ka chhungte kha chuanin ih an rem ti mai a, tikhanin helamah Aizawlah khanin kum 18 ka nih lai khanin pawn ṭhui zir turin. ka rawn chho a, helama eng nge i bul rawn tan ve chawt tur khan ka rawn engmah pawh hre em em lo khan ka ni te inah ka rawn awm ve tawp a ni. Aw, tah khanin ka lo pawt chat lawk ang che nga, i bul tanna ah khanin harsatna lian zualpui ti teh ang, a zawng zawng kha chuan a sawi theih lo ang a, i eng emaw nangmah tun thlenga i chhui let ti teh ang, han ngaih veng veng a ni emaw kha kha chu aw min ti chak tu a ni ka harsatna ka to atang khan tih ang chi te pawh kha i neih ve ka ring a, i harsatna line a kha min han share teh aw. Buaina neuh neuh sawi tur kha chu a tam ve mai a, ka ka first day ni tang khan ka buai nghal em em ringawt mai a, chhan chu Aizawl i kal thang lem lo tan phei kha chuanin leh sawlai kan zirna hmunah khanin buaina kha ka tawk ve nual a, a zawng zawng chuan sawi lo mai la, hmun danga han eng nge pen leh mai duhna rilru te kha ka nei chho a, tikhan marawh chu i khati khan beidawnna kha ka tawk nghal ringawt mai ni tir atang khanin i Mahse, ti ila, helai Aizawlah puanṭhui zir tura rawn kal ka nihna kha i eng nge ka thinlungah khanin a rawn let leh a, Pathian hnenah khanin ka tawngtai deuh a, Lalpa engtin nge ni ang heti hianin i helai hmunah ka kal ve tawh sia, ka chhungte kalsanin helai hmunah i puanṭhui zir turin ka awm ve tawh sia ka tia tikhanin ka harsatna kha ka thlen a, chuanin a hnuah khanin I tikhan ka rilru ka siam fel ta, helai hmunah hianin eng emawni tal ka thiam chhuak ang, i thil i eng emawni zir chhuah kha ka nei ang tih khanin i tha thar khanin i ka kal leh ta. Chumi hma chuanin i eng nge kar tam tak kha engmah zir mang lo khanin i leh aw i a mi ka mak hre lo kan nia, a chhan chu A har ve a ni. Zep lo ah chuan khawl pawh la thui thiam lo, khawl pawh la rap thiam miah lo ina puan thui kha han zir tawp kha chu a ngaihna hi a awm lo ve a ni. Lehlamah institution pangngai ang taka kal an ni lem lo a, a workshop ah khanin min thawn thla tawp kha a ni mai a, tunge kan zir, khawi nge kan zir anga tih te kha anmahni lampang eng nge ka va sawiselna lam ni lem lo mahse marawh chu kha kha ka tana Pathianin a kawng eng nge hrehawm tuar tura Aizawla chho kha ka ni tih kha min hriat tir tura eng nge min kal tir pawh a ni thei ve tho a tichuanin chutichuan thla thum vel kha ih ka zir a ih eng nge ka kal ve naw naw tikhan chuanin ka tuina line tak kha a lo ni ka ti dawn nge ka tih mi deuh mai kha a lo nia ka a thiam pawh kha ka thiam chak a a chhan pakhat pawh ih Eng engtinge ka tih ang vai i putar ka ti mai dawn a mi kum upa ve lam tawh khanin a bulah khan mi awm tir a a hming pawh sawi nghe nghe ila i Mamua a nia aw kan pa mai pawh lo kan pu rual vel ni tawh ang chu tikhan ka bulah a khatia ka awm ve reng kha eng nge hmuh hrehawm min lo ti ve a ni ang tikhanin lo kal rawh a tia ka bulah ani kha kekawr thui senior tawh lutuk a nia ka bulah a tia chuanin a bulah khanin min zirtir a tikhan kut thui atang khan an tan ve a ih khawl thui te chu tlem chuan a la hla ve deuh a mahse tikhan regular taka ka kal takah chuanin eng nge a nau ih a bula eng nge helper ang mai a lo awm ve char char kha chu ni pawn min lo duhsak ve a tikhan Ih an khuaah khanin a haw ta a, a khawl kha a awl ta chiah a ni. Tah chuan ka khawl hi min lo lo enkawl la, lo inthui ve la min ti ta a, chuti chuan min kalsan ta a. Chuanin kei lah khanin umm kekawr kha lo in lo thui thiam ve sawi sawi tawh a khan ka inngai ve deuh a, a dawr neitute bulah khan ka han chho a, kekawr thui ka duh ve tawh khan ti ve rawi a nih chu maw. Chuanin umm Anni lah khanin ih kekawr a bikin school uniform thui tur an lo ngah zual lai kha a nia, ka van em em na chu chuan tikhanin min han pe ve ringawt a, tirah phei chuanin ka thui ka zir sa zawng zawng kha khatia a cut sa eng nge workshop ka han lak thlak a ka han pharh kha ka bo vek a nih chu ka thiam sa zawng zawng kha maw chuanin a ka bula thu te Kha kha zawt kual a tikhanin a bul atanga zir tha leh mai ang khanin ka awm leh anih chu. Marawh chu tikhan ka han beih ve chhoh chang chang na khan beidawng duh loin hei a mawi lo lutuk zuk thiat leh rawn tih kha chu ka chhoh ka thiat leh zel a. Vawi tam hi ka thiat a, ka hriat pakhat chu kekawr pakhat kha chu ka thiat chhe thak a ni tih kha ka hria chutiang vel chu nia kekawr kha mahse chutah chuanin ka sawi duh chu. Ti khatia nitina ka tih na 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 kha chuanin keimah ah pawh khan inrintawkna te thiamna te kha a lo awm ve a, chuan khalai hmunah khanin Eros ah khanin enge kum khat ka awm a, kum khat chhung khan kekawr thui pangaia inhlawh enge thei tur khawp khanin ih ka thiam hman a ni. An rin rawl ber kha ka ni hman. Ih chuanin ih ka sawi leh duh pakhat chu ih khata ka chho khanin a zirna man hi sing hnih a nia ka tih hun lai khanin sing khat kha ka pa ten min ken tir a, sing khat kha chu a dang kha chu ih nakinah ka pe ang chu hei ka inhlawh ve theih hunah hei hi chu keima'n ka rul ang ka ti a, mahni bulah khan aw le an ti a. Chuanin kum chan ve vel aw thlariat bawr vel khatia a thui an hnena kan inhlawh chhoh tak khan ih ka rul thei nghal. Chu mai pawh ni loin kum tawp a ka kal khan ih January thla a ni ta maw? Ih chuanin kum tawp a ka haw khanin ih pawisa te kha ka khawl ve nual hmanin ka hria a, chutiang khawp chuanin kum khat lekah khanin mahni pocket money te eng nge chhungtena pawisa thawn em em ngai tawh loh khan mahni khan ka inchawm thei a ni deuh ber mai. Aw, tunah hianin ti tawp mai teh ang, tang deuhin Mizo mipa hianin puan thui a hi an tam lo riau hian a lang a ni. Hei han Kut hi han thliak dawn ila thliah tham tak tak hi in ni a, chumi chungchangah chuanin sawi duh tam tak te pawh i neih ka ring a, designer lam hawi ang zawng te pawh khan lo ni ta ang se. Tah khanin enga ti nge heti taka mipa i puan thuai hi kan tlem, kan hmusit nge nia Hna hniam, hna hnuai hnung tlema ka tawng min lo ngaidam se tuai deuh tih tura ngaihna ang chi te kha a awm em ni tih thleng khanin i chhan chak ka ring a chumi chu min han sawi sak teh aw. Nia, lehlamah chuanin i puan thui a bikin mipa tan hi chuanin an point of view ka thlir chuanin a awm ve tho ka ti a. Marawh chu eizawnna tlak tak tak a ni tih hi rawn hria seng chuanin enge an rawn thui sup sup chu ka ring a marawh chu i nangmah i sawi ang deuh khan tlemin hei an tuai hna deuh hlek turah hian an dah ve deuh te pawh a ni maithei a lehlamah a hmeichhe thil ve deuh hlek tho bawk a marawh chu i hmun dang ram dang kan en chuanin puan thui te hi An tuai mang lo zawk. A chhan chu khuta Punjab a kan zuk ah zira kan zuk thawh te pawh khan tuai an awm lo hrim hrim. Mipa pangngai chhungkaw din tawh maw chhungkaw nghet tak nei te kha an ni deuh vek a. Chuanin ih ka sawi leh pakhat chu ih Aizawl ah pawh ni se Pawnṭhui mipa hi chutin an tuai ngai lo. Ih tuai hi za ah hianin 10% pawh an awm ka ring lo. Chuti khawp chuanin ih eng nge tuai an awm em em lo. A lo awm chu an awm mai thei a, amaherawh chu an tam em em bik lo. Ti zawngin ti ila chuanin pakhat leh chu a zirna hi a tha lo em em a, ih a hma nachina ka sawi ang tho khan ih Lehlamah chuanin hnam dang hi an tam em em a, tuna ka hemi lo entute pawh hianin an puan thui hmelhriat te chu ka rin dan chuanin hnam dang hi an ni deuh tlangpui angem chu ka hre lo mahse an awm nual a, lehlamah ih Mizo a mipa te hianin puan thui hi heti lampang zawng hian kan la luhchilh tak tak loh avang hianin ih Eng nge hnam dang hi an rawn lut nasa em em mai ni. Zep lo ah chuanin a zep kher pawh ngai chung lo a. An rawn lut nasa em em a, za ah hianin sawm 60% vel hi hnam dang an nih ka ring a. I Mizo puan thui hi mipa puan thui kan tam lo. A bik takin kekawr thui te, kamis thui te chu an awm nual mah erawh chu coat puitling i Enge a thui pangai a dawr hawn te pawh thleng te pawn lo ni seng i an tam lo khawp mai. Tunah hianin hei hlawhtlinna i chang chho mek zel a, designer ah te pawh thang duang pawl tak i ni chho mek a ni a, tunah hianin hlawhtling i inti tawk tawh em tih hi hriat a chak awm a. Chuan hlawhtlinna hi eng angin nge i teh i tih tia kha a zawhna pahnihna zawhna kha kual thui deuh mai thei a aw min han chhan sak teh. Hlawhtling ti dawn i lang chuanin tunah hianin hlawhtling a hmaa 20 leh 13 14 vela ka dream kha chu a hlawhtling chu ka ti. Marawh chu i. i hlawhtling ka la inti chuang lo a ni. I nihna takah chuanin engah nge kan tih chuanin i a designer ang zawng Mizoram ang zawngah chuanin mite pawn hlawhtling min ti a, amaherawhchu 2014, 13 chho vela i ka dream kha chu designer Mizorama eng nge lar ve tak nih kha ka chak thin a ni. A chhan chu khatih hun lai khan designer an rawn chhuah thar mi Mizo ina kan ngaihsan ti mai ang maw YouTube atang ten kan lo ngaihsan chhoh hun lai vel kha a ni. Kei pawh ka en nasa thin a Miss Mizoram tih te kha an rawn i chhoh lai vel kha ka chak thei lutuk a khami kawngah kha chuanin hlawhtling chu ka inti tho a amaherawhchu i hlawhtlinna a sum leh pai ang zawnga teh dawn phei chuanin hlawhtling ka in ti miah lo a tunah hianin ih kan kal ve bek bek chauh a nia ti hianin a chhan chu order base a kan kal avang hianin a hlawk rum rum thei thil a nih lem loh avang hianin khati zawnga teh kha chuanin hlawhtling chu ka inti lo a amaherawhchu tum tunah hian tum leh eng nge dream dang pawh ka la nei a ih hemi a hlawhtlin hi chuanin tlem chuan hlawhtling chu ka inti ngam ve tawh ang a mahse eng nge ka la ka hruai thiam chiah bik hmabak a la tam i tihna a ni maw? Hmabak a la ngah lutuk a hei hi ih hlawhtling chu ka la inti ngam chiah bik lo a nih chu. MZU ah khan lut ta daih ta ila ih eng nge tunlai deuh hlekin lut lawk teh ang ih show te kha i rawn nei ni khan kan lo hria a kha engtitia rawn show kha rawn nei thei nge nih? A hahthlak em? Tih kha a nawmna phenah khan a hahthlak a rinawm ve a ni. Eng angin nge kha kha in rawn tih chhuah a hmuhnawm nasa mai siamin han sawi sak hlawk teh a. Nia, i MZU Virthli Runway Showdown kha ka chan tur a ni miah lo a, mahse ka chan tur ni miah lo kha Pathianin i ka chan atan min dah sak a ka ti mai a kei chuanin a chhan chu i Khula MZU ah khanin runway saw deuh neiin designer pakhat chiahin saw a la nei thei a, chu chu Mawitea hi a nia, Escape Engmawi hi a ni lo hi chuan tumah nei an la awm lo a. Khulaia ih saw nei tur ih kha kan thiannu pakhat a nia, chu chuanin a partner turin min rawn sawm hlauh mai a, ih a ruk tak chuanin ih ka lo chak ru ve reng a, amaherawhchu ih Khu lampang MZU, SU ho khanin a hran pah a, eng nge duh duh neih theih a ni lo ve a, anmahni na an duh te lo hi chu a neih theih bik lo a, chuan ka thiannu kha saw nei tur kha a nia, ani khan partner ah min rawn sawm a, tikhan e kan pa kan in partner dawn nia, kan thawk dun dawn nia ka ti ta, tikhanin kan han thawk dun chho mawp mawp a, ih eng nge A ni in collection khat a nei a, ka in collection khat ka nei ve thung ang a. Chuan in models te hlawh, models hlawh te leh eng nge neuh neuh hlawh kha chu sponsorship kan zawng ang a, kan nei thei mai ang kha a ti a. Chuanin sponsorship kha ka han zawng chho tan ta a, a chhan chu gap kha a anga hun kha kan nei ngah lo em em thla hnih er awr vel chiah kha hun kha kan nei a sponsorship zawn nan khanin chuanin thla khat tawp hi sponsorship zawn nan kan dah anga kan tia chuanin kan zawng ta ngar ngar an kal kual nasa e phone te pawh hian ani phei kha chuanin a be nasa tih ka hria kei keimah hi chuanin hmelhriat hi khatia sponsorship va dil tur ang ngar ngar kha chu ka neih tam loh avang hian marawh chu amahna biak kha chu kalpui a ngaih chuanin kan kal dun mai a tikhanin thla khat kha sponsorship nei lem lo kha hmuh lem lo khanin thla khat kha chu kan hmang ral kha a ni mai sia kan thla kha a phang dun khawp mai a nihna takah chuanin a chhan chu khulaiah khanin i M_Z_U khanin a platform chu min pe teh meuh mai marawh chu kan thawmhnaw leh kan models hlawh te leh eng nge ih mamawh neuh neuh kha chu keimahni kan in provide kha a ngai si a, khatiang tur kha chuanin sum hlawm lian te a lo ngai a, marawh chu chu thla khat hnuah pawh kan nei hlei thei lo a ni, chu sponsorship kan hmuh loh avang khan maw chuan thla khat chuanin ih ka partner bulah chuanin ih zawng tawh rih lo mai ang tian mahni chawi belhin ti tawp mai ang a nih loh chuanin kan collection ah hian kan in Ih eng nge sawrbing hman dawn lo kan thawmhnaw hi a nalh lo palh ang tih ka hlau kei chu tian ih chawi billing ka ti mai ang ka ti a ama bulah khan chuanin kan sponsorship zawna pawh chu kan ka chawl tawp keimah phei chu amah kha a chawl ve em chu ka hre chuang lo a chuan tikhanin a a saw kar hnih la awmah pawh khanin kan la hmu hlei thei lo ta kei keimah kha in prepare ka ngai sia ih a chhan chu thawmhnaw kha. ka uluk ve tho bawk sia leh keimahna khawih ngei te kha ka duh thin avang khanin ih kan hmu lo a kar hnihna ah pawh khanin chuanin kar khat leh a chanve vel la awmah khanin ka partner khanin min back out san ta daih mai nih chu engvang nge a chhan chu ka hre chuang lo a ih enge ama lama harsatna a nei te pawh a ni thei a min back out san ta daih a tikhanin keimah mimal te mai kha ka nia SU lam khan min lo bia a Buanga hei i partner ber turin a back off san daih mai si che engtin nge ni ang le min rawn ti a ih keimah ka back off ve kha chuanin kan pahnihin kan hming chhe dawn ngei ngei a a chhan chu invitation kan thawn chhuak tawh a ni tah khanin ih kan thawn chhuak nual tawh a kha vang khanin saw kha cancel thei kan ni lo hrim hrim a ih thawmhnaw te pawh kan tih vek tawh avang khanin chuanin tikhanin ih SU te bulah chuan e keimahn ka lo ka ti tlang thei mai ang ih mamawh ngai hi chu duh leh chawi belh pawn ih ka ti mai ang ka ti ta a chuanin ka partner kha ih khanin min chawlhsan avang khanin chuan kha kha ka partner chawlhsan kha kar khat hnu vel a ni ta a kar kar khat chiah gap a awm tawh a nih chu tah chuan maw chuanin tikhanin collection kha 12 a lo 16 nei tur ka nia 16 tho chu kar khat chhunga zawh hman a ngai a nih chu a chhan chu collection khat chiah ka tih chuanin a tlem dawn lutuk a ih mipuiin a hmuhnawm an ti dawn lo lutuk a chuvang chuan collection hnih kha nei ngei ngei kha a ngai a chuan models te kha ih kan han sawm chawp leh tikhanin hun kha a tight tawh sia ih ka la hriat reng chu ni thum chhung kha chu ka mu mang lo a ni tih kha ka hria ka in prepare chho char char a tikhanin thawmhnaw pawh duangin a fine thei lo a ih chuanin tikhanin kan ti hlawhtling chu a ni mai a ih harsatna chu ka khatah pawh khanin ka tawk nasa khawp mai a amaherawh chu ih a hlawhtlinna ka hmu a eng nge ka thawk rim ka ti dawn ami tah kha chuanin khami show bik ah kha chuanin ka zawng zawng za a 2 ka pe ang chutiang khawp chuanin ih ka try hard a ni chuanin eng nge an show an zo a a hlawhtling a ni tih kha enge ka hriat khanin keimah kha ka lawm ka sawi thiam lo ka lawm dan kha. A nih leh tah khan eng ang hlawkna nge chhar chhuak a i hriat i show nei atang khan experience a kha. Ka experience chhar chhuah zinga mi chu en lo mi hi An va en a, an tawngkam kan bula an hman dan te, an an insawi dan te hi ring tawp lo ila tih kha ka zir chhuak chiang em em a, a chhan chu khatah khanin ka partner ih atang ringawt a ni lo a, midang tam tak eng nge kan sponsorship zawnna atang te pawn a ni ang a. Sponsorship a chu in hmuh tha em? Kan hmu lo hrim hrim. Hmu lo hrim hrim. Zero in sponsorship kha eng cheng khat pawh kan hmu lo a, chu chu a hau tak em em na i a nia. Tunah hianin models hlawh te hi tianin a khat tawkin ka la pe reng a, tunah pawh hian ka la in pe full zo theih lo a ni. Ka mi saw vang khan marawh chu a achievement achievement kha kei chuanin ka dah hlu em em a, a chhan chu khulaia Enge runway MZU na platform tha lutuk min pek kha kei chuan ka ngai hlu a, ka theih tawp pawh ka chhuah a, a hlawhtling bawk a, kha kha kei chuan ina ka duh pakhat a ni, kha kha chu a hlawhtling ka ti. Aw, a nih tak chu. A nih leh thawmhnaw bik a hi ti teh ang, designer i nihna angin. Ten in design chhuak ta, an rawn an rawn order ta, tikhanin nangni in lo buaipui ta a ni. Khawlai vela han hmuh ang chi ten in design tih kha hei nangmahni design na nana chu in hriat hran ve kha a rinawm a ni. Tiang velah khan in feelings a kha hriat a chak awm a, a nuam ve thei viau lo maw? Mahni duh tawka han enge an rawn order anga lo siam sak a mawi tih confi taka an han kalpui vel han hmuh kha chuanin in hlim ruk ve kha ka lo ring a, eng ang chiah nge nangmahni a thawh dan a kha. Ni han hrilh teh. Aw, kan thawmhnaw an hak hi chuanin kei pawh hianin a hmuh nuam ka ti thin a. Ka ti em em pakhat chu ih hmanni khanin Pu Jimmy-a hianin min rawn tlawh a, thawmhnaw min rawn ṭhui tir a. Ih chuanin thawmhnaw kha kan inṭhui sak reng bawk ta a. Kha kha Pu Jimmy pawn a lo en a nih chuanin. A thawmhnaw ka thui sak a hi pakhat chiah kan la inthui sak a, marawh chu ka hre chiang em em a, a hak hian youtube ah hianin a rawn upload a, a hak hi chuan ka hre chat zel a ni. Chuan mahni lawkah pawh khanin ih a ha a, ih ka hmu a, a hmuhnawm ka tia khatianga ka thawmhnaw an han ha a, eng nge ih youtube ah te an rawn upload leh te khanin ih a feelings khi ka sawi thiam chiah bik lo. Min mawi ti tak ka in confi taka an lo hak chhuah kha chu tiraw in tan chuanin a nuam duh viau ang. Chuanin a tunah hianin Bawngkawnah sawn showroom ang deuh khanin in nei tih te kha kan lo hria a. Tah khanin eng nge nangmahni Kut chhuak chauh nge midang kut chhuak te in la lut nge tih ang chi vela te kha engtin nge in kal dan tlangpui a kha min han sawi sak teh aw. A tuna ka Bawngkawna kan i showroom ti mai la kan dawrah saw chuanin keimahni product lo chu zawrh hi ka rem ti lo hrim hrim a, keimah pawh hian ka duh lo a, engmah hi thil dang i eng nge khalai chhung atanga chhuak a nih kha chuan keimahni na kan thui ngei keimahni brand ngei kha ni thei se ka duh a tun thleng hianin ka la duh a ih kan coat te pawh duh chuanin ih tunah kan showroom te pawh dik tak chuanin ih kan in eng nge ready made kan thui tam lo vang hianin a ruak ve deuh hlek a eng nge coat ready made han khai te chemist aw ah Ready made han zawrh mai te hi a chak awm ve lutuk a ni. Phaia tlawm deuha zu lak a, helaia ih han zawrh a, han hralh theih mai kha a chhan chu ready made i nei em tia min rawn zawt tu hi an tam em em a ni. Ih mahse keima brand kha eng nge ka keep up duh avang khanin ka nei lo, ready made hi kan nei tha lo, kan thui hman lo a, order a ni mai hi ka ti hram hram zel a, marawh chu tunah hianin eng nge ready made hi khawih chhoh tan ve kan tum tawh a, ready made dawr te pawh hawn chhoh tan kan tum a, ih kan in prepare ve mek a, ready made awlsam taka han lei mai theih tura chhawp chhuah hi chu ih kan la tum mek zel a ni. Aw, ani leh designer A ni tura pawimawh i tih hei tui tam tak an awm ta a ni. Eng ang nge rawn ti se hei chu rawn hre reng se tih ang te pawh kha awm ve thei a ni a min han sawi sak teh. Designer i ni tura pawimawh keimahna ka tih chu Mizoramah chuan ti mai ang hemi kan state bikah chuan designer va nih ngawr ngawr ai chuanin kei chuanin a ka dah pawimawh zawk chu. Puan thui thiam kha ka dah pawimawh zawk a ni. Designer chu ni rawh se a pawi chuang lo mah rawh chu a tha eng nge a hming an neih kha chu duhthusam a ni. Mah rawh chu Mizo chu sawi leh sawi hnu i dawr kan hawn chuan capital tama hawng thei kan ni lo a, a lo berah 5 to 10 lakhs vela hawng hi an ni tlangpui thin a, chutiang velah chuanin i a thui thiam lo tan chuanin chance hi a chhe em em mai a ni. A chhan chu a thui thiam an rawi a ngai a, a hausa tan chuanin a thei lutuk tho a, amaherawh chu a hausa kha a tam lo zawk an ni sia. I chuvang chuanin i tuna designing designing rawn zir leh zel tur te pawh ka chah duh chu puan thui hi in duh tawk in thiam phawt ulang chuan designing zir rawh u. Chu chuti chuanin chutia in kal chuanin eng nge in confi bawk anga in thawmhnaw design kha nangmahni ina in thui nalh theih loh kha chuan a buai thlak lutuk a Mizoram anga chuanin in thui duh tawk a in thui thei a in thiam kha chuanin dawr pawh hawng ro u in ngaihtuah awm loh mahse chuta ka chah ah duh chu puan thui kha thiam hle ula chuanin ih a design a chu in duh tawkin in thui thei ang a midang rawih kher va ngai lovin a tirah phei chuanin puan thui rawih ruai lo te khanin awm ula fight ulang chuanin a hnuah pahnih khat te inchhuar anga tikhanin lian zel anga ih khitah thlengin a invawrh thei a ni a pawimawh ka tih chu chu puan thui chu kei chuanin ka dah pawimawh khawp mai a chhan chu puan thui ah puan thui kan lo thiam hmasa a ih A eng emaw hma han lan sarh nghal tum rih ngawt a pawh kha ni chuang lo lutuk a ni maw? Tah khanin hei Chuang bik lo. Aw thiam phawt a khami tawh hnua designer han nih chhoh kha chu step by step kha a awm ve a thil chu tawh Nia a dik chiah a. A lehlamah maw international designer te hi kan copy lutuk thin a, anni chu i hetah an creative em avang hianin company lian ten an. Enge an hnuaiah an thawh tir thin a, hlawh tam takin an creativity kha an duh a, mahse Mizoramah chuan khang kha a theih ve lo. I kei pawh hianin assistant designer ka nei hran lo, keimahin tiang ka ti tawp a, a theih chen chen chu ka ti nga nakinah i ka indaih loh tawpah te chuanin ka la ruai mai thei a, amaherawh chu i keimahni brand ah khanin designer kan nih nghal zel kha a ngai a, chuanin kan thui thiam I khanin a tha leh zual a, a chhan chu puanthui te in lo chhuar ang a, puanthui te in nei ang a, khatiang ah khan nangmahni nei in enpui ngei kha chu i a dan a dang bik. Aw, a ni leh puanthui hrim hrim a kha enge Mizo thalai te tan hian ti teh ang, eizawnna tan khan a tlak chiah em? Hei tlem tlem te hlawhtlinna tam tak beidawnna te pawh kha lo ni ve thei a ni. Tui tam tak an awm a, hei khami chungchangah khanin ti ta ila a hlawh ka hlawhtlin pui thei angem tih ang rilrua kha ih zawhna tam tak kha a awm ve a nih chu. Eizawnna atan khan a tlak chiah angem tih a kha min han sawi sak teh. Hei hi chu engti ka chhan ang aw, i a zirna hmun a pawimawh ka ti. An zirna hmuna kha a pawimawh ka ti. A pawimawh ka ti em em na chhan chu an zirna hmunah khanin thawk chhunzawm thei se, i chhawr chhunzawm thei se khatia zir zo a enge kal tir tawp lo khanin anmahni kha enge thiam bel tir se ih chuanin ih a theih phei chuanin chhawr thla hnih thla thum thla li thleng te pawn chhawr chhunzawm thin se khatiangah khanin thiam bel chu a awl a khatia thla ruk course emaw kum khat course te va zir tawp khan anmahni ah khanin enge confidence te thla ruk chhung chuan neih hi a har em em a chuanin ih khatia an thawh chhunzawm khanin anmahni in a inrintawkna an lo neih khanin enge eizawnna tan tak chuanin i a tlak chho zel ang ka ring. I zawhna kha ka a nih takin ka chhang em che chu ka hre chhuang lo a. Hei eng emaw a designer bik ah problem neuh neuh hi neih ve ka ring a, chumi ah chuanin hei Mizo a Mizo kher lo pawh mihring hrim hrim ah chu pian te in ang lo ta a ni, then dar lo in sawi hleih tiang chi te a dul lo tam deuh tiang chi a mawng a lo lian zawk tiang chi te kha hrang hrang kha pian in ang lo tak tak khan awm ve ta a ni. Khatiang ah khanin eng nge in an rawn order ah khanin a buai thlak thin em thui sual palh te kha la awm thei viau lo maw tih kha harsatna in tawh ve tur niin ka hria min han sawi sak teh aw. Kan aw kan tawk nasa viau mai chuvang chu nia custom made kan nihna chhan order base kan nihna chhan pakhat chu ah mihring an pian mila khatianga i lo thui sak kha kan hna ber a nih avang khanin enge tian thlalak an rawn keng a suit nalh tak tak enge IG velah te enge models pian nalh tak takin an hak hi tian an rawn keng a hetiang hian ka duh an rawn ti a har thin khawp mai a chhan chu a tlangpui thuin Mizo hi chu lehlamah a tam zawk hi chu enge A bikin kum upa lam tawh phei hi chu dul hi a lo kawh ve deuh thin tawh avang hianin khatianga James Bond fitting ang kha chu tlem chuanin a har thin a, amaherawh chu an duhthusam ang a chhuah theih kha chu kan tum ber a nia, kan chhuah thin reng bawkin ka hria a. Engemaw an han phun chiar vel khan dawh theih te pawh ngai ve thin viau lo maw? Ngai thin khawp mai aw, hemi hi order hi entir nan i an rawn order a, a lam hun kan ti a, kan an kan lam tir a, an rawn ha chhin a, an duh ang tawkin kan aw kan kan ti mai nge kan sawisel a, keimah pawn ka sawisel pui a, a fittings te a dik loh chuanin tikhanin anmahni na a siam that ngai miah ngai miah lo an ngaih pawh keima'n i Helai hi siam tha lawk ang tih te hi ka nei nual mai. A nih chu nia, ka mite kha harsatna kha in tawh ve kha ka ring a, chuvang a ni kan rawn zawh deuh thut na chan che pawh. Chuanin hei hun nei thil ti thin kan nih avangin a tawp lam hnaih hret hret ta ila, tunah hianin engtin nge hmachhawp eng ang nge i lo neih ve tih te, i kal leh zel dan tur te pawh kha min han sawi sak teh aw. Awle, ka lawm e. I tunah hianin hmachhawp hi ka nei hnem khawp mai a ti mai ang i englo application i pakhat hi launch thar an tum a tun hnai te ah hian agreement kan sign dawn vel mek a Irish trading a nia chu chu enge application Myntra ang hi a ni mai hetia i app a luh tawp a. bazar theih nghal na ang kha ih Mizo designer ih sawm hi kan tling ang em ka hre lo a, amaherawhchu ih pariat ai chuanin kan tlem lo ang. Chungte chuanin ih chutah chuanin application ah chuan kan thawmhnaw kan dah ang a, chu chu awlsam taka online a lei theih mai turin min chhawp chhuah sak dawn a, chu chu keini tan chuanin bung thar a nia designer te tan pawh a chhan chu Myntra a zuk ih dah daih kha a har ve lutuk a, bakah eng commission an la hnem thei sia ih a dah kha a harsat piah lamah khan keini tan chuanin eng nge try loh law law kha a thanawm zawk a, chu a thanawm zawk a hetia designer te eng nge Iris trading pawna platform tena platform min siam sak hi keini tan chuanin ih a hlu viau dawnin ka hria chu chu mipui pawn min hlut sak ih se eng nge online ah a apps thu te khanin kan thawmhnaw te kha min lo lei sak se ram danga mi te ah US a mi te pawh ni se hetah Japan a mi te pawh ni se tikhanin eng nge a application thu khanin lo lei zel se kha kha keini tan pawh kan hlawk dawn a eng nge a company nei tan neitu tan pawh a hlawk dawn a tih kha ka rawn sawi bawk a ni chu chu kan vision pakhat a nia tun kum Kum tawp lamah hian chuanin i peihfel hman an tum in ka hria. Kan sawi tawng khan hun nei thil ti thin kan nih avangin a tawp khar nan eng emaw kan inzawh mai emaw han sawi duh bik riau te pawh kha i nei thei ka tih ang leng tel khan min han sawi sak leh ta che aw. Tunah hianin eng nge Mizo Puanthui i Association hi din thar leh i an tum deuh a, i mipa puanthui bik hianin chu chuanin a nachina kan sawi ang tho rate chungchang kha kan lo sawi kai leh deng a tah khanin i rate mumal tak association anga kan ding thei anih chuanin rate mumal tak follow tur te kan an siamin ka ring a, chu chu association hi enge An sawi a group ah chuan ka awm tho a, amaherawh chu a hruaitute zinga ka tel ve loh vangin a ril tak chuan ka va hre chuang lo a, mahse siam ngei se a tha ka tia kei chuanin a chhan chu hemi Mizo a bikin mipa puan hrui hi eng nge nghet tha ila ih ih inlungrual ila ih chuanin a inlungrual ila a that ka ring a, a chhan chu kan darh sarh em em a red mumal follow pawh hi kan nei lem lo a, ih a follow tak hi chu a harsa mai thei mahse a awm ang bawr vel leh a association a hrim hrim hi ih a mumal taka base tur leh lungawi lohna pawh nei ila va thlenna tur kha kan la nei lo a, hei hi ti hlawhtling ngei se ka duh a. Chuanin tun thlenga hetianga dinhmun ka ding ka din theihna chhan hi Pathian vang vek a nia, a tir atanga tun thleng hian ama hruaina vanga hetiang dinhmun thleng thei hi ka nia, ih nilawm thusawi hi ka ba ngawih ngawih a, chuanin ka chhungte min support tha em em a, a bikin ka pa hianin ih min support tha a ni, ka nu pawn min support tha tho a, amaherawh chu ka pa hi ih a hnenah hian lawm thusawi sen loh hi ka ba ngawih ngawih a, a chhan chu eng pawh ti dawn ila Harsatna pawh nei lang enge i sum leh paiah pawh i ka mamawh a nih chuanin ka pawt buai a ti hianin engmah ui loin ka puan thui zir tan tirh atanga tun thleng hianin ti hianin min la support ngar ngar a, eng thil thar pawh ti dawn ilang i tian ka hrilh a i chu tunah te pawh i showroom te chu neih kan tum a. I thil eng pawh ti dawn ila i ka pa hi ka hrilh lo ngai lo a ni. I chu chu a pawimawh ka ti em em a, keimah bikah chuanin amahna min support na a nih hi chuanin eng pawh hi a kal tluang parh zel hian ka hria. I ka chhungte ka u leh naute ka nau pawh ni se tuna kan naupang ber hi RS ah a nia umm eng nge ka bulah ti hian a awm tawp a, a duh ka duh duh a ti mai ang. Eng nge dawrina an mamawhna ah hianin Eng nge i tunah sawnin a management khawih tu ber a nia, thahnem hi a ngai em em a, ni chungah pawh hian lawmthu sawi sen loh hi ka ba a, chuanin ka unau dangte pawh an ni vek a, an vai hianin min hmangaih a, ih tihianin ih tang rual takin kan awm a, chu chu an chungah hian lawmthu hi ka sawi ngawih ngawih a ni. Umm a lawmawm hle mai Buanga Changte, interview na hun tha tak mai min pe a, i kal leh zel na turah keini LPS The Friday Show te chuanin Duhsakna sang ber kan hlan che aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Alpha Mobiles hi mobile phones leh accessories chikim tlawm taka zawrhna dawr a ni a, Oppo, Realme, Mi, iPhone, OnePlus, Vivo, Samsung leh a dang chi hrang hrang duhthlan tur kan nei kim hle a. Oppo distributor kan ni a, Realme leh Mi ah prefer partner kan ni bawk. TV tlawm leh tha, Realme Smart TV pawh kan kawl nghal e. Alpha Mobiles hi dawrpuiah leh bawngkawnah a awm a, i remchanna zawk zawk pan la, i duhthusam mobile phones eng brand pawh company rate in warranty nen kan lo pe ang che. Alpha Mobiles, Bara Bazar Dawrpui, opposite P and Sons, contact 8414 048 233. Alpha Mobiles, Bawngkawn, below Flavor of Korea, phone 8257 939 067. Alpha Mobiles, Bawngkawn, below SBI, KL Birama Building, contact 9856 538 291.